Ni hi March ni ruk 2026 a nia, Mualkawi khuaiin a pachhuakin hei lo kan hal dawn a ni. Tunah hian sapian maksak kan thleng chiah a, kan hma tam tak an kal tawh, kan hnungah tam tak hei a inghahkhawmna tur sawtah hring lang tlang bul thut ah kan inghahkhawm dawn a ni. Kan pan mek a, tunah hian dar kua leh minute sawm dar kua leh minute 25 a ni a, a pachhuakin awmzia chu mipa kum sawm kum sawm pariat tawk ah 15 kum 15 atanga kum 60 inkar thawh chhuah vek tur tih a ni. Kum 15 atanga kum 60 inkar mipa kan thawk chhuak vek anga Mualkawi khawtlang lo vah vawiinah hian chapchar kan hal dawn a ni. A pha te chu lo awm mai thei a, hmanlai Mizo culture a awm a ni. A pachhuak a lo hal hi maw? Vang mai chhuak ven hi a hau tak avangin chhuak tur ven hi a tichuan a pachhuakin kan thawk dawn a ni. Kan block zel ang ti hian lo kan hal dawn a ni pachhuakin helai hi Zokhawthar thung zel a ni e. Aw he mi vei lampang hi Zokhawthar kawng a ni a, ding lampang Hruaikawn kawngah hianin kan lut chho dawn a ni. Aw a tha e tha e kal tlang thei helai hi e helai hi Hruaikawn kawng a ni. Aw hei heti lai hianin kan 125 kha kan dah a kan lir thei a chhan chu a kan kan hlau va sawta dah chu hnai lutuk ah chuan kawng dinhmun chu hei heti hi a ni khu tak a ni khu tak motor te chu la rawn kal leh nghal a ti hianin nghahkhawmna hmun kan pan ang. Helai hmunah hian kan inghak khawm anga hming an lam dawn a ni. Midang hal in kep tir theih lo a ni maw? A hran pa an deh ve. Tunah hianin kua leh 35 nia kan la inghak khawm mek a hming kan la lam lo deuh a. Tihianin kum 15 chin tur awh a, 15 atanga 60 inkar mipa awm zawng zawng kha hming kan lam dawn a ni. Hei tihianin kan inghak khawm mek a helai hi. Misual piang thar. Hei chutianga mipa kum 15 atanga aw 60 chin chhuak chu pachhuak tih a ni mai a, a pachhuak tih chu mipa thawk chhuak tihna a ni mai a. Mipa chhuak hi chu chhiar tel loh aih hmeichhe chhuak hi chu a behbawm a ni. A pachhuak tih hrelo te hi thalai zingah hian a awm theih tlat tawh mai a mi pachhuak aw hei pu buat pu buat te a umm lo kan hal vut vut mai dawn a ni hei hi upana a ni a hei a deh kaina tur umm a fawh kai mei fawh kai keng a ni. Mawite chu chau rau lo maw umm helai hi kan kalkawng a ni hei a kawng din hmun chu a phut tep mai heti lam hi champhai lam tichuanin khi tilai khi hring lang tlang a ni a helai kan kal zel chuan hruaikawn khaw thar a piah hruaikawn khaw hlui a tawp berah bul fek zawl maw. Pu tawka khua panna kawng tihna a nih chu. Nuam hle mai. Hei hi lukhum sen khum hi kan BCP chhawna a ni a, sawta mi saw Pi Tluangte i sum vawngtu a nih hi. BCP min kan lam tep tawng maw kan kal khawm tan e hei hi secretary a ni e secretary hian in an lam ang a. Min kan lang tep a. Kan hal ngei tih chiang dawn. Hming lamna hming lamna lam lo pal pawn an lang e. Aw present tense a nih hi. Hming lam hma khan run ang lo kha ti ula. Rul sum kha tur kha. Ti hianin a phak. Aw committee ten ho. Tha bawk si lo. Chhiar anga Zoram hmangaih a, Lalchhanchhuah, Lalnunfela, Lalchhanhima aw an ni pathum kha kan han sawi fiah lawk ang e, Lalnunfela, Lalmuanzela leh Lalchhanchhuah leh Zoram hmangaih a te kha Hotel Management Aizawl a kal tur a an lo inbuatsaih avangin vawiin an kal nia lo nia chu chu an ni pathum bik kha ih Aizawl lampangah an kal a kha kha eng nge mipui ten kalkhawm ten kan ngaihdan. Hming kan lam ta lauh lauh mai le hei le. Lairemsanga. Awm. Lalthantluanga. Lalrokima. Remruatfeli chu khuam lo tiraw. Lalthanzawna. Van Lalvura. Panin awm tlat mai. Thianghlim a. Thianghlim a. Van Lalvura ti va. Elia chung chuan a. Ramthar nghak a. Jacob Remruatsanga. Lalngaizuala. Lai dawn cher cher vele. He kan tam hle mai. Vanlalchawia. Kang chhuak awm lo sela hahdam thlak anga. Bawilianthanga. Sawm leh minute sawm a nia hming lam kan zo ta hrap a darkar chanve tha zet mai hming kan lam a ni darkar chanve tha hming lam awm tlat mai rei khawp mai ngar ngar mai na darkar chanve hming lam. Dar sawm leh min sawm nga a ni a hei meilu kan khai tan ta kang ta viah viah mai hi tichuanin keini chuanin helai mei kawng sial hi kan lo chinah hian kan lo awm anga kang chhuak tur kan lo dang dawn a ni tihianin a lum ngiah ngiah khawp mai a hei tihianin tihianin an kang anga a mawng tawlh zawnga kang thla tur a ni a. Khuta mawng lama miten dar 11 leh chanve tun atanga darkar chanve tha an rawn hal ve bawk anga a intawng khawm dawn a ni. Khutah khuan lui khutah khuan a rawn hal chho dawn a ni 11 leh chanve a keini chu tih hi kan ni e. Helaia kang rawn chhuak thei tur hi lo veng dawn a ni. Mahni hi han lang ve reng reng ila ka la lang miah lo mai a tihianin hei dinner nen a nawm teuh mai. Khi lai khi kang vuah mai a ni. Hei te al ta e. Um. E muana hi chau tem. Wow, ngol lung sawt ve. Awm tawh dawn lo a, khi khi chu thla awm awm lo. Thup te thang leh khan rawn thui lo lo la. Dah khan chap chin ah khan hla pawh pawh lo. Lo bet thei tawh pawh mai. Khai thang ha kang ani aw. Um ti hianin kawng chung lam kang tur te a chuti maw mawng lam chu rawn chak nasa mai dawn chiah sawm pakhat leh chanve ni khan rawn ti dawn a maw. Lum duh lutuk lum duh lutuk a sa hi ni tawp mai ka ti tawh ngai lo vang ka ti khatiang kang kha hetah lui dungah khan lo zawh chho daih ka ti tur a ni ka rawh lui dung ka zawh chho kha ngai kha. Le kal ta vut vut mai maw chuti maw eheu I thil deh kha dep hman chiah la fuh chu nia. Heti hian hei hi meilu khai kan ti a awmzia chu a lo sang ber kha kan lo hal lawk a ni a chhan chu chhuk alh turin khutah a mawng atangin an rawn hal hunah chuan a alh chho chak dawn lutuk a khi tiang tlanga thaw kan loh nan kan lo hal fai sa tihna rawn hmanhmawh thla ru ti rawn hmanhmawh thla tawh run ti. Khutah khuanin hei hi mei kawng siar a ni ta fai han hi maw kang chhuah loh nan. Ta e an chak ta an a hnu lam hi lo hal lawk lo niin a chuang khut atanga hal kha chuan a alh mei alh kha thawk daih dawn a kang kha chhuak dawn tlat a ni maw. Chuan teh hian kan lo hal khalh ta a ni. Kang na ngei mai. Hei hi meilu khai la ni zawk a nia a ro dan chu. Kang duh ngei e. Dar 11 leh minute 10 a nia a lum tha bawk a. Pui tak a ni pui tak. Kangvar a ni. Kangvar a hre lo te inawm takin. Tichuan khu kan thian ten an rawn dep ve zel a tichuanin a mawng lam chu an la rawn dep lo va. Hei hi kangvar. Helam hi chu mual hnai kha la ni zawk a maw. In chu chu saw lai vah loh thing tam deuh na a ruam lai lang tha saw. Khi tilai khi kang var a ni a khi mang an khawh a nih khi mang khawm zia te hrelo hi awm thei tlat mai a hianin kang bang khi an dah khawm a chu mang khawh a ni a thing dah khawm tlak vak an ngaih loh a nawi ho khi an hal leh chu chu sachhem chahal chahal an tih ta a ni. Hei khi Uvulal tlang var a ni hi. Tuna kan hmuh hi kan lo hal chu a ni a hei an thlir vel a ni thlam a chul thlam atangin dar 11 leh minute 35 a ni a a mawng ber atang khuan an rawn beh kai tan anga chuanin hei heta tang hi kan lo thlir a mei chen chen hei mei lu khai mei khai aw mei aw a lu lampang chu kang vut vut mai. Umm a saw saw kan phui a lo kan phui fo leh kang mai chhuak a chhuah lohna chance a sang a ni. Tunah rih chuan a la hmuhnawm nep deuh. A la hmuhnawm nep deuh hlek a. Aw khu kang ta viah viah mai a a khai a thim rup mai a. Chuti maw? Khai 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 a thim in a thim rup thei chhum in a hliah thim vek tawh kan halna lampang phei chu hei lo kan hal a chhuak a chhuah ngai an ti sia e khai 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 thim rup rup mei vap a rawn thlawk chho sup sup mai bawk a tunah hian dar 11 leh minute 45 a ni e. He ti lam hi kum 2040 a kan chul a ni e, kang mek saw. Hei hi a dinhmun a ni e, a ni maithei he lampang han thleng thla har deuh te pawh a niang a hmuhnawm dan a nep ta a hliah vek tawh lut chhungin. Aw le khuh le khuh le khuh le khuh le hei le rawn ang ta aw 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 mei ropui kang e ti lampang ve thung khu. He lampang chu lang tawh lo ang a ni e. Hei le tuna kan kang dinhmun chu a ni a hei e khai a en tur pawh awm mang tawh lo ve. A thim in a thim mup mai ni. Vel chu ni e. Tiang vel chu ni e. Si lo in tawh. A hlauh awm loh em e tih vel avang khan maw kal leh rawh tih kha ka chak ni tuk a. A zak ve ngawt lo maw? A zah na chang pawh chu engah mah ngai lo. Chu a hlauh awm loh em e tih. A paro hming mawi la hau hrep lo hei. A hau mawl a pawn chin tawk a awm a ti maw ro hming mawi a thil. Chho nghal lo le. A mawng a. Ka tehkhin ber chu waterfalls tui kham a kha tui huang ri tak tak teh se a rawn lum heta tang pawh ni la kang tlem ania tunah maw heta tang pawn a lum dawn a then a hmun khat pawh la kang lo nia aw chhum thing leh mau hi chu khawngaih thlak mange nung chat hi te awm dawn a Eng awm hle mai. Eh, khai kha lai kha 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 sen zuai zuai mai. Hi a thli beng a dik chuan a kal chho duak duak mai nia. Thing kan la nasa hlawm a maw? A kang a alh na dawn lutuk tlat. Tunah thing chu lo lal vak lo. Eh, khai le. Kang tha vet vet e, nal ang reng a nal te ti la rap awm reuh bawk si. Kumin chu kawng chung lampang phei chu mangkhaw tur nei mang an awm lo ang. Thing kan la nasa maw? Thing tuai te te bak kang tur a awm lo a. E ni khat ah voi thum te rawn en pian ti ni. Chei kha chu Chip khat a tling teng tih min zawt ringawt khan ka lo vat lai min ko chhuak ringawt lo. Aw vang tih hlauh awm. A thlawh vaih chuan khawiah maw dah dawn a maw? Kan awmna ila fuh lo su lai han awm ila nuam chu ni hruai kawn. Kan tan chhuah hman tur a ngai ang. A in hruai kawn kawng atanga in a lang sa turin maw? Aw en turin. E va han thawng a lei vir in a la ni maw khu chu kang na rem rem ang chu e khai a. Lai chu mang khaw tur nei lo ngei. Nungcha awm ten va khawngaih thlak ve aw thing leh mau che reu. Khai a khu chu mei mei kang mei ni bawk a dil ang mai nia mei dil a ni ringawt alawm. Mei dil a ni ringawt alawm. Hente hetiang khawpa khu karah pawh lang thei ni chuan a kang na tih chiang a nia. Kha lai kha kha kang chho zel e. Pui tak a ni. Pui vut vut e, pui vut vut e. Heta tang pawh nasa hlan hi kan awm na maw. A khu tlat tawh a, en la hei chhum a rawn hnaih zia hi maw mai khu a rawn chho mer mer mai. Chhum a tam tawh lutuk a. Hei a lai te kan hmu thei ang maw hei. Ni a hliah vek. E mit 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 tui a tla tla ta mai. A khu ta lutuk. A en nuam tawk chiah kilometer hnih vel atangin. Rem rem mai a. Heta tang pawn a lum tawk. Thli a siam nghal a hei thli a thaw veng veng mai ni kan bul hnai chu. Chhem dam thli pawh a ni tawh lo. Thli hle a ni hi. Ni a hliah ta meikhu in ka lo la hman thui lutuk lova ka mit a lo mim hman a. Zooming cultivation tlang ram lo nei kum tin lo vah a han hal hi tlang ram lo nei kum tlang ram lo nei kum tina lo vah a hal a tih che reu hi han sawisel thin viau mai ila han sawisel viau thin mai ila. A thingtlangah chuan a ngaihna a la awm lo a ni e. Sorkar pawh hianin a bengkhawn na meuh mai a, ministry hrang hrangah mahse thlakna pumhlum hi a la awm lo va. Kei ka mimal ngaihdan takah chuan a uiawm hi ka ti khawp a, nungcha thing leh mau an han kang filh pup, an han kang ral vek mai chu a uiawm thlawt a ni tawp mai a ni, khawngaihthlak ka ti a. Amaherawh chu le. Mihring te intun nun nan thingtlang lamah chuan tir a ngai tlat zel mai lai a lo theih si lo a, awm thin ngawt a ni. Helai aw helai hei pul chaka thlam niin ka hria sawhthing hmun thlam a sawhthing hmun thlam atang hian kan thlir a thiante nen nuam kan ti khawp mai a langsar a hei ti hi chuan hu khu bak hmuh tur awm tawh rih lo a ni. Hei la tih hi a ni a. Heng ho hi ka ka kang mai aw mai kang thlir pui te an ni aw an hmel pawh hi kang mai viau a ni aw hmuh nawm an tih hmel hle mai. Viah viah mai a. A kang lo kan tih lai Viah viah mai a. Ma pek i lo u zuali te lo. Hmuhnawm lai in rawn a hmuhnawm lai in rawn nang ve lo va. Sawta in awmna kha min awm. Khi tilai tlang khi hring lang tlang a ni e. Tuichhin tlang aw hring lang tlang a ni. Khi ta kan hmuh khi. Khilai pawh khi. Meikhu in a pan chho a sen ruih tawh mai. Tite ni aw eh ni pawh lungngai nih khi mittui a luang sen ngui mai. Ni pawh a hliah sen ta rau a hliah dawn a hliah dawn ni a bo dawn ni a liam dawn chhungin a hliah dawn a la a la hliah bik lo a han a la chhah lo a nih hi. A khu lutuk a an haw chho dawn e. Tui ta phungin kan la sir ah zai ka phei a. E khai a. Hei. Lawk aw. Kang a chhuak a, 12 leh mi 35 a ni a, a chhuak tlat mai hei ro kan rel a ni, a rawn kang chhuak a. Ni china kang kan en na atang ah khan an zuk hrelh dawn a ni, kang mai chhuak tlat mai a, an kal muah muah mai a ni. Kan kal nguah nguah mai a ni kang that turin nguah nguah mai a ni. Vai in vai thlan chu ngai deuh dawn ni lo ang ngei ngei in kang thel ang kang thel tur aw an tha kal lam leh hawng lam hi tha hi zat lei deuh mai turah chuan kan rinawm a cameraman chu hnung Saw lama kang saw kan han ṭhelh ang a hei peih awm loh khawp mai saw le kang but but sawm a. Umm ti hian hei hna hau ta khawp mai a awle awle vuang aw hei te chu vuak kher a ngai lo ve a va ve reng reng ang aw aw aw. Thei a a va lum hep hep ta ve. Le hei le. Kan rawn vuai e. Thing mit hmiah hmiah mang aw. Lum ngei mai. Aw thur thur ang aw. E tiang kha fuh zawk a nih hi chhaw laiin. Tiang hi pathum vel. Aw. So ai du te awm nghe nghe sila. Helai chu a pik ka rawn phei aw. Saw chu vuak ngaihna awm rih lo. Aw. E, u ding tha deuh mai an pe teh. Chhawl chhawl kher a ngai ka ti lo. Lum hi A va han lum vet vet u. A mut leng tih chu hlauhawm hle mai a. Helai te hi u Muante mut leh ngei ngei ang. Hei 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 ka hlim chho mai dawn. A mawng lama rawn thelh te nen an intawng ta a tunah hian dar khat leh chun ve a ri a hetiang te te hi ven ve zel hi a ngai a a mut a nih chuan haw tawh hnuah kang thil a ngai i tih leh te kha a hlauhawm si a tihianin hei hei heng te maw a mut leh chiai chiai mai tlat mai a hei fimkhur hi a ngai khawp a. Khu bawk si a tlat mai a thaw va tam tawh ve e saw lamah ami e keini ho keini pali chu kan chau rau tawh hle kang mai thin chu ani e aw. Hei le helai mual helai ruam a kang kha khulai khuai lui thleng khawn kan zuk um zui a kan thelh mit a a hmawr kan zuk bawk a tichuan hei kang var han ti lang zuai zuai ang aw nichina alh vut vut na lai ho kha hei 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 a chauh thlak ve khawp asin. Tichuanin hei ka kalpui thenkhat te umm lai thlam khu nichina kang mei aw lo hal kang lai lo kang lai ka lakna kha a ni a tichuan heng ho hi kang var a lo ni ta a ni kut hnathawk lo nei tan chuan naktuk atangin hna chau a chet der dawn a mangkhawh te then chuan thlai chi te pawh an thlak nghal duh ang maw. Upana nen min kap hle in ka hria upana nen chauh mai hian in kap khawp mai kap khawp mai in sawn mai ni ka duh ni mahnia a turu kan kan tui han siam ni te chu a pawr asin eng ti zawng in nge an pawr aw zan lam boruak mawle lam boruak ti tak chuan mahnia her her mai a in nasat lutuk vanga in then chan an awm an ti chawk asin aw councillor ho hian an hre khawp mai aw tin bakah maw sawi ta mai theipui tui dah vawh lo nghak ro le. Rawn in vaw ve hrep rawh se. Chu chu ni mai. Enge na chin kan au lain thla man to chu chi a. Ni e thla ma tom ho kha ni ve ni maw. Au te thla ma tom ho kha ni chu. Aw. Kha khan a rei lutuk a helam mei lu khai kha a a mei a lu lama hal kha a rei lutuk a maw a mawng tawlh zawngin hun a hleh aw umm. Ia kan inthelh mit hlawm a. Dar hnih leh minute 55 dar thum ang a nih hi. Tunah ei tur pai ei ang chaw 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 fun ai ka duh e ka tia nang chu chaw i fai a a puar chu na mahse dar thum a chaw chaw fun pai ei chu puar a chei zan ret tui lo dawn a nih hi hei en ei phawt ang a maw. Dar thum chiah chiah a ni a, kan haw dawn ta a ni. Dar thum chiah chiah a ni a, kan hawng ta e. A khu ang chu a. Khu riap riap e. Um um. Khawi lam angin kal nang ni. Keini tah kha kan lut phei a maw a mawng zawng kan chhuk a mahkim a kha chho zawngin kangvar kan zuk thleng erawh ang haw e chu keini u PK leh u Dinga leh u Pana nen khan a hmawr kan zuk tawp a a nung tur kan rawn veng chho zui pah maw ka lawn nghal mai sin. Aw ang dar thum chiah chiah a ni e dar thum chiah chiah kawngpui kan chhuak ta kawngpui kan chhuak e kawngpui ah kan tlan pah par a helai hi ZNS filling station a ni a. Lo zam leh ta vai rawng faten phun bi an kim ruahpui leh vau an vul leh ta chaphal romei lo zam hlim ve nen thinlung lel te di zun lai sui lunglen a kiu vawng vawng ka tan huna awm ve angem ka tan chan tawh ka awm lawm ni ti hian ka thlir reng che asin i hmangaihna tirtu che tia ka dam chhan ber che i hmangaihna kum tluang atan.